Dakar chan về có to thil dang lam lu tuk kala selem lawa an au chin la thai kan fia heti lai mun a hian min omem heti lai mun chen chil tu zin ve vak te na an ton thin zin ve vak te lo ti thaba la lo ti thai thin tu omani chuan engemaw thawm an siam te heti lai mun a hian mi omem heti lai mun a hian mi omani chuan engemaw thawm an siam te zan ina hian nangma ti buai tu le nangma ron chau tura local kan ilova nangma ron biak che ka du ni har sat nei nei chuan i soi theiang ta khian thawm om har sat na eng po nei la ka ngai thak sakang che heti lai muna mi te na an hmuh le an ton thin hi ram huai nge thlarau sual nge thlarau vak vai ini ka hrelowa ilo omani chuan engemaw thawm an siam te i omani ti ka hriat na turin mi te hne na soidu inei ni in ka hria nangma tanpui tur che in zan ina hian karon kalani har sat nei nei chuan i soi theiang a bau rok chu dang khop mai zan in chu heti lai muna mi te na an hmuh le an ton thin
eng thil nge ini ka hrelo ram huai nge thlarau sual nge thlarau vak vai ilo omani chuan I omani ti ka hriat na turin enga mo thom an siam te le in siam ta khena rile thina ni ran nung chu ni lo a thoma lian fu phone a hian in se phalo mai the ni ta khen om chu om chiang lo zanin a hian nang ma ti buai tu le nang ma ron chau tu ra lokal ka ni lova har sat na inei ni in ka hria ron pui tur che lokal ka ni pui che ka du ni eng po ni sela I om le hriat masak ka du I om ngei ani chuan tlai le a che vela hian enga mo thom an siam te tuna kal thom ka hriat ka chu thil dang thom te po ni theya ala chiang lo tlat I om ani ti ka hriat theina turin khai chiang zokin enga mo sign han siam te har sat na ineya mi te nena soidu inei ni chuan za ina hian I thu soi ngai tha turin ka lo ka le chak lampanga ka chho le a thil dang lam over kala hrelawa kan chola thom te kan ngai chang wang wanga chin na ka au tan til khan engamo deuh chu kan hria phone a in record em ka hrelawa en na nga hetilai hmuna hian hetilai hmun chen chil tu om min om ani chuan engamo thom an siam teu chhum a ron zing a sal tu ka hei triau chhum duang pana focus thei lo hetilai hmuna hian om min om ani chuan engamo thom an siam teu hetilai vela mi tena an ton le an hriat thin khang mi te kha tharau sual nge ini a ram huai nge tharau vak vai ini ka hrelowa zaina ya nangma ni ti buai tu le nangma ni chau tu ra lokal ka ni lova hetilai muna in om chan te in la om nge yem ti hriat tuma lokal ka ni a tin har sat na in nei chuan engamo soidu in nei chuan chumi ngai thatu chuan ka lokal ani hetilai vela in la om ani chuan in om ani ti ka hriat na turin engamo thom an siam teu
ole konga te kan kalkuala thom te kan ngai tha tin na chang kan awa tin kan thungoi wang fa thil dang lam o vargala sa silawa tuna hianin dar kar khat le chana vel kom to wa zanrai to khop mai dar som pani ari trepa chuan ta chon light ka kama ani chu ma zinga ma se alang thei thawa kan au chin don ani a light so ron ti che tura in kan ti don ani a light ko off them anga ko le chin lo ngo hetilai muna hian tharau sual emo ram huai emo tharau vak vai mi tena helai muna kal thin tena an ton le an sia thin tin an hmuh thin kha ilo mani chuanin hei light ka da so ron khoi danglam turin ka du che ni zanina hian nangma ti buai tu le nangma ron chau tura lokal kani lova hetilai muna yan in la omem ti siat duwa lokal kani tin har sat na inei chuan zanina hianin pui tur che lokal kani ilo om le om lo siat masak ka duwa light ka da so ilo mani chuanin lo khoi danglam turin ka du che ni soidu inei chuan kangai tha e hetilai muna hian ila oma ka tong i sia ni chuan i oma ni ti ka sia na turin engama thom an siam te tin so light ka da light po so ron khoi dang lam la ka du ni hetilai muna hian om mi omani chuan engama thom an siam te i omani ti ka siat theina turin so light po ka da light mang po sani om zia iron tilang theyang bo tak tu na kom na bo tak hi ni thil dang lam deuh le kan ton thin na mun chu ni a chuan halai mun hian chan chin lung chiat lu tuk khat me ne a chu ero chu soi aram hri lawa